ole ngai thatu te invain che baile ve kule ma lai hian khopa khata chuan nula mel thatak mai klarai hi a oma ama chu thil herna khol nei tu ni in pangil nei tak mai ani boka an tho wangle mi thatak mai ani wang chuan an khuwa Millbrook vel khuwa chuan mi tu ma ama shilau chu anum lawang ti theitur hial khopin alarani an khuwa tlangwal mel chale hausa tak mai Victorian chuan klarai chu anin mangaya an pani chuan an mera that em awang chuan anin me ema kholaya an han kaldun jang te po chuan mi te mit an la in mi te chuan an chan chen chu an lo zui sap thin ani chung kha chu klarai chu kotlera akal mek la chuan ama tok jong local ve Victorian chuan anin muta a chutia tumlo tak maya an hanin muthut mai chu nuaman ki in an hlim dun hle maya Victoria chuan Clara ipa thaim enge ti in a han zota Clara chuan o a thalom nang pu in kapa chui hiat kha englai pu in an hathon hmuna a riang mai chu ni hi tuna po chul ha dam na chang a shele me in ka jing lawani cho bola e lo mai the ti in alo shila Victoria chuan titi ipa dora chuan vakal tiang ipa thilei tir dan turle a chul ha dam dan tur chu ke man ka sialom chun chu te kan ve pui don nia alo ti vata apa angai to em mai chu klarai chuan lom om ati in ama amangai mai ba ka apa thlenga alongai ven pui em mai chu alom em mai ni klarai pan hathon mun lampan chuan an kal dun ta a an pani chuan mi te siat lo tak mai an lo ni sa ba ka anin mangai na chan chin chu mi te chuan an lo ria be vek tu wang chuan an kal na lama pia nga chuan mi te en chu an lo ema in me an ti jate in nei thuai tura an du pui jate an lo sui hlomani klarai le Victoria te kotlera an kal dun mek la chuan dor pakhata chuan a ngak tu le ama dor dum tu nu pakhat chu an no ti dun meka klarai le Victoria te an lampana in thlak len mel taka an lo kal dun an lo mu chuan an ni bo chuan mu nom ti takin an lo thira dor ngak tu chuan ente zomi te pani in medan em chu an mel thadun box chi klarai hi thil herna khol nei tu pangil nei tak mai fanu ani ba ka Victoria la hi kan khwa tlangwal fel le chuan om tak mai ani box chi han in nei che fa te an nei hona po an mani chunin an fa te po an ron mel thavia wing ka ringani a han ti a nu jo po chuan ni e antikalom klarai le Victoria hi chu anin medunin an mani reng po hi an chuanom dun tak zetani e taka thudang dai isanabo khai muta em ti in dor ngak tu chu a han zot zui ngala dor ngak tu chuan munang muli kan han zong na sapiao takna a kan hlo cham chiang khop mai abe ton thak tak zetani ani le nang ve ichibo khai muta em ti in alo zot let ve ngala no zot chuan keipo in ka mulet pik lo chu ni hi borwa ka tham ral ang mai ani tuna hi chuan mulet le be che ngai na po ka che to lawani alo tia klarai le Victoria chuan chu dor chu an kalpel lai me kani wang chuan an thu choi te po chu an lo she phak ve kani klarai pa dor an wa thlen chuan an lo rin lo ka nge chuan klarai pa chuan a dor chunga chuan ngor takin na alo thuk mol mola klarai chuan apan hena chuan kapa lo ente engthil nge kan lo ken sak che hi ati a klarai pa chu aron hoi chuaka afanu klarai le Victoria te aron mo chuan alo be che lo hle ni inalanga alo lom ema eheo Victor nang poi local ve ni mo ivan ti lomom ve
eng thilin nge helai munate ron shwai thleng ve ta che alo ti chula Victoria chuan kapu chul ha dami mamoni ti kan ria a ei tur te kan rong ken sak bok che ni chu wangin lo chul ha dam ve tu la ei tur te hi lo e ve phot te alo ti a afanu mangai em tu ani ba ka ama thleng po a Victorian alo ngai twa tel ve le zel chu klarai pa chuan lom omati in afanu in kopui thatak mai ani thei tur chu alom ruweng veng mai ni an pathum chuan hun engemaw chen an han ti ho bor hnuwa chuan chhun chu ei tur chuan an thu ho ta a ti chuan klarai le Victoria ten chhun chu tui hnai tak mai an ken chu tui ti takin an ei tlang ta a Victoria chuan klarai hna chuan du tak thil engemaw ngin du che kanei ni a han ti a klarai chuan enge ni han sei ta che alo ti vata Victoria chuan englawania Clara naktuka ka chen hmuna min tlo turin ilokal ve thengim atita a chu vele chuan Clara pa chuan chu rotna thatak mai ni chu Clara iwakal nge donia o alo ti ngal vata Clara po chuan o te reng mai Victor lokal nge chu katum donia alo ti ve ngal boka Victoria chuan ilokal thei tur chu kalum hle mai kaina chuan thil tam tak monumi ti tak tur fanpui tur che engemaw zat kane ni ilokal hlan chu ka ngak hlel tu hle mai alo tia Klarai pa chuan chhun chu tui tak mai min lo ken sakawangin kalum hle mai engbu ni che tuna chuan kan hna kan thok tan vele tu nge bu her khola hian bu te hi ama in ein her ngot thei che lawa in pani khan lawin kom ula ka ti tur te hi kan ti vele tu nge atita a Victoria po chuan akal mai tu atul thu chu lo sei vele ngalin Klarai te na chuan atu ka chuan alo be sei tur thu chu achoya ti chuan akal chuak zui ta ngalani Victoria akal chuan huwa chuan apa chuan Klarai te na chuan ka fanu kopui thatak mai inei hi kalom tak zetani Victoria hi kan khwami te jong po in a fel zia hi an soi reng thina chin ani ang mi pachatak mai itong hi kadan chuan thilom om tak mai ani akyanga hi chuan ngai ngam takin ka thla thei don che ni hi atia Klarai po chuan apan na chuan ani pu in Victoria chu fel ati ziale ama apa thleng po angai to em ai chu alom zia te alo chei vele boka ani po chuan ti tur poimo ani wangin apa chu akal sanjui vele tapokani Klaya anin lampana homek lai chuan Klarai chuan Victorian aina leng tura asom chungchang chu angai twa neuwa engemaw ti tak hian hopur ruk riau na aneya chuwang chuan akalang nge kalawang thi chu ai ngai twa buai na sa hle mai ani apa ni na tlayan zanre ei tur siam mol lai te po chuan Klarai chuan thildang reng alangai twa theilawa Victoria te na kal chu aduna le tu lo na chu ala in za deu reng maya chuwang chuan thutluk na asiam mai theilawa kakalang nge kalawang le ti in an rong chuak lol maya chuti lai chuan apa po ina chuan lo thleng ve in chauka chuan arun lut ve ngala Clara i rilu boy mel taka lo oma mo chuan enge ni ka fanu enga tinge rilu van boy mel em ve ti in arun zuta Clara chuan englawania kapa naktuka Victoria te na chuan kakalang nge kalawang ti kalangai twa velani enge chanpu ka shelo kal hupur ruk riau na kaneya chuwang chuan kakal lo mai dona monite ka handile rum chin ma se anne na ka kal tur thu kalau sei to wang khan ka thu diam chu ka hlen nge ngain ka shebok chi engthing nge ka ti ang ka pa nang man ka kal chu thai ti reng em atia apa chuan inarwas wang mai ni ka ring ke chuan wakal nge la tha ka ti ni ain le lo te po iwa mo pi ve te po tha lum fa wang kut kan man huna in nei hun tur po
buang nge ila cha in ka ring alo tia chutia apa in asoita ka chuan klarai po chu chumi tu ka Victoria te na Valentro chuan ain ruat sai ve ta ni ti chuan chumi tu ka chuan klarai chuan akor fuan ne singa moi ti berle angai nat ber mai chu a han in bil ta a asam le a mai vel te pu uluk taka a che nuwa chuan a mangai a pasal ni mai tur Victoria te na kal tu chuan akal chuak ta ni Victoria te in bula valen chuan Victoria in chu arin ai da ya alo ro puile alo len chu ka wang chuan makati ma Victoria chu po na chuan local chuakin Clara chu lim takina alo loma du ta Clara ka in tlom taka hiang ka lo loma che alo tia Clara po chuan eng tin nge in tlom tak ti te ni soi the chu in ro pui tak mai ni hi alo ti ve boka Victoria chuan du ta Clara ita nakati ve kani hi nuami ti nge ka be se ni atia ti chuan in chunga chuan anin zui lu tun ta a Victoria chuan a in ro pui maya pindan sang te chu Clara chu a fan kwal pui ta ni pindan pakhata an valu le chuan chulai hmuna chuan chuar lian tak mai hi alo in hung khep khup maya chuar chunga chuan lekha bu chi sang hi alo in rem boka chu pindan chunga chuan mana chang tuwa an chung kwa in thil chi sang an lo in ro chun thil poimo tak mai te chu an da that thu Victoria chuan Clara chu asilani Clara chuan heng chuan hnung lama hian engi uma ti in Victoria chu a han chu ta chutia Clara in a han zo vele chuan Victoria chu lau thong mel taka lo ngalin chuar bula chuan avadinga engma hle nem Clara engthil ma lo thil hlui vel kan da that na mai ni hi alo ti nga zunga pindan sang an fan kwal vela chuan Clara in englai puwa abula shwa reng chin thilei terep te mai chu ama chuan lo chuang khai in pindan thuru Victorian thil hlui vel mai da nam nia asuya chuan alo valuta Victorian asuyang chu alo ni hau lova chu pindan chunga chuan thil ru khom ni om tak mai rang ka chak te chi te thil dang lu tak mai tam tak mai chu alo khom chau mai ani pindan pakhata anom laya Victoria dana wang khan Clara chuan Victoria chu makthina le rin hle riau na ania ma che chu a rin hle na chu atilang du lem lova Victoria ne na po chuan engma azo chui bik lova in chunga pindan sang te an fangkwa zo nuwa chuan Victoria chuan Clara chu pon lama shwai chuak le in huan zau mai pangpar moi tak mai te moi taka an parvul chuk na muna chuan a shwai le ta ni huan chunga an lo la chuan Clara I thelei terep te mai chu Clara bula chuan local vele in Clara korfual iptia chuan rangka chak terep te mai hi aronda luta a Clara chuan makati in thelei chuan thil engemoni sia ta ni rinna anita a chu enge ni sia ta du wang chuan Victoria ne na chuan a chau to thu chuin chol ha dama du thu a shilta a ti chuan thelei nen chuan in chung lama chuan an lu don ta ni pindan pakhat an kalpilai chuan Clara chuan pindan chunga changa Victoria chongji chu asita a ama chu rin hlel rukna anei to wang chuan enge an ti chu sia ta andua ti chuan kongkabula chuan vakal nain an chong chu uluk takin alongai thluta ni Victoria chuan anautin ne na chuan kut lo thleng tur hi kan che le hunata na hunrem chang ber ani don ani chu wangin kan lo chenghal chat tur ani ang kut man na chuan khwami te chung hi an kalvek ngein ka ringa chuta chuan kan duang chung chu kan lo ti man don ani atita a ami te chinga pakhat chuan ma che bos thil herna khol nei tu fanu ne na in nei na tur chung chang hi ngai tuam phasak phota chuli ti velavim ni alo ti a Victoria chuan
chumi ai chuan tuna kan thil ti tur hi apoi mo ma cha chu kalum chu wangin ku talo thlen huna chuan khu ami mi ho sa tak tak te na hian lutin a thi anga tam thil hlu kan ru chuak le nge turani adita a an thu soi zung te chu pon atang chuan klarai chuan alo ngai thak ru ve ka wang chuan engkim chu alo she ve ka a thu sia chuan a chung em ma chi a fin fiana nge adu wang chuan ama a victoran alu puina an chung ko raw an da thanania a chuina lama chuan a thileng nen chuan an kal ta ni chu pin tan chunga chuan lutin victoran alu a hlau em na huna nge chuan a han lut ta a alo rin tlel ru ka nge chuan chu pin tan chunga chuan victora le ami ten an ru khom sa ti sha jeng mai thil chi sang chu mun tin renga chuan alo oma a thil mo chuan a chon em awang chuan klarai chu ameng zau ko ka victor eng thil nge moi ti hile hetiang mi hi ini ang ti kaloring pha ngai lawasin atia dokana meblian tak mai lo in phar a han mo chuan ngun takin a han en ta a chuta chuan victoria le ami te chuan khuami zong te chu jok vek an lo tum renga ni te chu a she chuak ta ni victoria le ami ten anthil ru khom cha te chu a han en kwal dan dana chuta chuan chhuara thila chu muin chu pithor ni thi hun rei tak alo zon to chu ni ti a she ta a chuti lai chuan victoria le athian te po chu pindana chang chuan local chuak vele tu in klarai ti mek na mun an run then chuan athian te chinga pakha chuan pindan chunga hian thum umtla da sia na kan he ni atita a victoria chu a hlau thung ha hle maya klarai chuan a thuruk chu alo hre chuak pal mayang ti chu a hlau hle ni klarai po chuan pon lama victoria te chong thom chu lo she ve in rang takin alo bi ru ngal wata victoria le athian te pani chu anthil thuruk na pindana chuan rum lo ve in victoria chuan klarai chu a han awa klara du tak khoyangi he pindan chunga hian I omani chuan khongai local chuak te atita a ma se klarai chu a chuang du mi alawa victoria chuan athian te na chuan in she chuan mai ni ka ring helai huna hian tu ma anum lo hi muli atia ngai chatakin pindana chang chuan an chuak le tahlumani klarai po chuan chu pindan chung reng chu atan chuan a him lavani ti a sia a chu wang chuan khomi te ne na victoria le ami te chuan thil an ru khom chen ani ti a fin via thena turin thil enge moza chu ala khoma an thil ru le tur ruwa manna an siam te po chu latelin thom dim takin pindan chu a chua chan vele tani victoria po chuan klarai chu a mu mai lawa wang chuan mun sanga chuan alo jong kwala mun pakhata chuan an pane chuan anin tok ta a victoria chuan duta clara kalo jong na chal tuk che chin khoyange elo umbo chara ti in alo chuta clara chuan victor min che thiam ti kaman mo to lutuk kapa an na thona lama pui turing kalo in tiam to ni chu wangin ka kal chan to mayang che tia suin man mo takin victoria ina chang chuan akal chuak zui ta ngalani chumin nu ni rei lo thia chuan an khuwa in kumtina an man thin ku jo pui tak mai an lam nga hlel em thin chu alo thleng ta a ko thler zong chu an che moya mitin chu an hlimin an phurtlang em ma rimoi tin reng te lo tum velin ko thler chu ari deuh chu mai ani klarai le apa po chu kut mang turin ko thlera chuan an rongkal chuaka klarai chu anarvas na sa in ajeru boy hle ni ti han en mai po chuan a sha theya chu apa po chuan lo she thiam ve in klara boite inga tinge iril ru van boy mel em ve eng thilin nge ti boy chi a ti in azuta klarai chuan kapa tunari chuan kala shil thelo che ni re lo tia ishemayang ti ringo tin alo changa
Kut an man na tur hmun an han thlen chuan Clara chu dosana chuan han ding chuaka Millbrook vel khwa du tak te u voinia hian thil engemoni intena hian puan chua tur kane ni ti in a han soita a Mel chu athutak em mai bok nin mi te chuan enge a puan tur chu hriat an lo chak to hle hloma chuti lai chuan Victoria chu dosana chuan local chuak ve in Clara nena chuan Clara du tak eng thil nge ti tuma ti in arun jota Clara ba chuan adin na huna chang chuan Clara hian anin ne na tur puan atumani nge ka ring alo tia Clara chuan athil ti tum chu a hu phur ve ema chuwang chuan a chui mai theilawa hun engemaw chen a han ngoi deuh wang nuwa chuan engma ka hlau turani lo kain ti hwai chen turani ti in ama le ma chu ain fui mola voinia hian in ma hian thupui mo tak mai puan chwa tur kane ni tuna kan khwa jungin kan mirin le kan ngai san em mai tlangwal Victoria ke pu in pachalata na ni kalau tum me khi kan mu danang hi animi alavani alan danang hi ani lavania o ani hian kan jinga hian ani na dik tak hi alo thup mai ani atita a Victoria chuan makti tak alo en chungin duta Clara eng thil nge moi chui hi le eng chungchang e chui tuma ti in alo chuta Clara chuan Victoria hi chuam mang ni in kan khwa mi chi sang te hi aruk to thina athil ru khom sang mang chuan alo intimilian ta velani kebu in makati ve thawa tu nai maya ka sia chua ani nge ke ni atita a Victoria chuan Clara hei hi impu na thalo tak mai ni hemole ngai tua chiang deuti engting nge hetiang hiang ka chungchang hi zoi the chu ani le ithil soi chungchang a chuan finfia na inei reng ni atia Clara chuan lo phan buai tung ve lo te Victor committee u lo en te u hei hi Victoria pindana changa ka hmuni hi heng hi athil ru chua jinga mi tlem te karon la khomani Pithorn lo en te he thi nangma ta nge ni turu hunje takalta iti botu izon char chen kha ni turu atia changzwa tung te na po chuan athil bo hunje tak alo zon to chu mu tir veli in chung chu Victoria pindana changa arun lang vek ani thu chu committee ma chuan apuang chuak ta ni chuta po chuan Victoria chu ala chi ai du chuang lawa Clara nena chuan nula fing tak mai eni hemole ma che pui kati pui hle mai che ithu soi mai wang hian committee hiang ke hi minjing hlel chuangin iring emoni le atita a chu vele chuan Clara ba chu adin na hmana chang chuan do san lama chuan local nain ke chuan ka fanu Clara hi karing tu kani ka fanu hi ka chiang ema thil diklau engma atingai lawa ani hian thil dikle diklau sha the na riau ani bokani arun tita a mi puite bo chuan Clara chu nula fingli fel tak mai ani ti chiang taka an sha ta wang chuan do da soi chu an reng lawa Victoria chu an vai mai chuan rin hlen mel takin an enta a mi te chuan ama chu an ring lawani ti a han sha thiam ta ka chuan Victoria po chu atopa chuan alo hlau thong ta ema ami te ral khatami te chu wa signalin tlan che thuai turin ashil ta a ama po chu atlan che chui ve ngal boka Clara chu atheitu paring chuan awin Victoria le achian te chu loman ngal wa turin mi pui te chu ashil ta hluma Victoria le achian te pani chu chak takin tlan chingal ma che khomi te chuan reilo te chungin an man zui le ta ngalani police te po chu reilo te a chuan lo thleng ve le ngalin Victoria le achian te pani chu hun re tak pui tam tak an lo khoi to wang chuan tan in lama chuan an shuai ta a Victoria le athui shuai ten an khomi te an rokzel na tur laka a chan him ta ka wang chuan khomi te chuan nat sa takin Clara chu an chui moi ta ni apa chuan
Clara chu a thil ti wang chuan a chuang em a ma che hun re tak alo kop tu ami pa hmangai tak mai aman tir tamai chu alai na em boka amai ro chu Clara dan chuan chu tiang thil ti chu har sa le shi tak angin lang ma se an khomi te Victoria laka changa a chan him the ta ka wang le thil dik tak tia dikna a chan ngama wang chuan Clara po chu alom veng zo kani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka chui le tunlai kanum lo zwal dewa wangin karma salama te khan thon thu athar kalau da the thin lawa a hlui te kalau ri upload le thina min lo she thiam sham turin ka hangen le chewa zantin athar zel in ngai thak tura lo da chwa zel hi katuma ma che ka shi zel na achat lawa wang hian tin lo chang ka nei le thina ni ole tuna chuan pathian thu thiang hlim ilongai thla hauliang u korin thon khat bung somna chang som thum pakhat na thu jong hi kan chiarange chuti chuan in ei po in ti apia nga po pathian ro puina tur hli rin ti ro u I chuan crossa athi chen thiang hlima atlanto ale to te kan niangin isua ta na kan nun hi mangtur kan ni a kan ti engkim hi lalpa ro puina na kan ti jel hi apoimo em a lalpa chi a kan ti pia nga ama shi renga a ro puina na thil kan ti thina ni chuan kan nuna pathian alo ro puyanga ke mani puin a hlok na taksa le tharawa kan chang ve jel don ani aming maya Christian nilawa thinlung zonga isua mangaya atana nun mangchin engkim aro puina na hlan thin tu ni zel itum chinang u